Awle, tun tum video ah chuan Egypt rama thil hmuh chhuah bengvar thlak tak tak te kan thlir leh dawn a ni. Child buried with 142 dogs Thlaler zau taka thing leh tui awmna chawlhna hmun Cairo khawpui chhim lam atanga mel sawmruk a hla ah archaeologist ten thil mak tak hmuh chhuah an nei. Chuan thil hmuh chhuah chu naupang kum riata upa ruang ui 122 ruang chunga an zalh chu a ni. Egyptian hun lai ang pawh lo ni ta se, naupang ui 122 nena han phum mai chu thil danglam tak a ni. Ui leh naupang hian eng inzawmna nge an nei ang? Rin thiam a harsa. Tin, an zavaia an thih chhan pawh hi sawi thiam a har hle bawk. Amaherawh chu mithiam ten he mipa naupang chungchanga thu dik tak hriat theihna tur an hmu chho dawn niin a lang. He mithi phum chungchanga thil mak deuh pakhat chu mipa naupang hian a lu ah linen bag tuamtu a nei hi a ni. Hetianga inphum dan hi Egypt ramah chuan thil tih ngai zen zen loh a ni bawk. Hei chauh hi la ni lovin archaeologist ten ui ruang la cham bangah hian hlum pawl an hmu a. He hlum pawl hi ancient Egypt ah chuan tuikhuah nen inzawmna a nei a. Hei hian mithiamte a rintir dan chuan mipa naupang leh ui 122 thihna chhan hi tui lian rapthlak tak a ni ang tih a rintir. Dozen of cat mummies Tun hnai lawk khan archaeologist ten kum sangli zanga upa thlan an hmu chhuak a. Hei hian mummy-a siam thil hlu tak tak a keng tel. Chu chu mummy-a siam zawhte tam tak Saqqara hmunah hmuh chhuah a ni a. Tin, zawhte lim rangkachak tuia luan za an hmu chhuak bawk. Bastet bronze statue hi Egyptian ten Pathian anga an en a ni tel bawk. Heng thil hrang hrang zingah hian Beatles mummy-a siam a tel ve leh a. Hei pawh hi hmanlai Egyptian te symbol pawimawh tak a ni. Nungcha mummy-a siam a bik takin zawhte hi thil pawimawh tak a ni a. Hei hian a neitute an thih hnu piah lamah a tawiawm thin tiin an sawi. Saqqara hmunah hian archaeologist ten thil danglam tak an la hmuh chhuah belh zel dawn niin a lang. The God of Death Kum maktaduai 43 vel liam ta a huel ke pali nei khawmual leh tuia cheng kawp thei han hriat chu thil awiawm loh tak movie chawa awm tura rin theih a ni awm e. Paleontologist Egypt ami ten hetiang ang nungcha hi an hmu chhuak tlat. Huel ke pali nei chu Egyptian thihna pathian hming chawiin a hmingah Phiomas Anubis tiin a hming an phuah a ni. A hming atang ringawt pawh hian a hlauhawm zia kan hrethiam ang chu. Nungcha fit sawma sei pound 1300 chuanga rit hi nungcha zaidam tak a ni hauh lo. Vawiina huel kan hriat nen hi chuan inthlau tak an ni. Researcher ten a khabe ruh chak tak an hmuh chhuah tum hian mak an ti hle a. A ha pawh hi a zum thain a chak tha hle bawk. Awle leh whale species dangte chaw atan a ei thin. Egypt F Depression hmunah hmuh a ni a. Helai hmun hi tui lama cheng marine fossil tam tak awmna hmun a ni. Phiomas Anubis hi kum 2008 khan hmuh chhuah a ni a. He thil hmuh chhuah hian whale inthlak chhoh dan zir kawngah mithiamte a tanpui nasa viau awm e. Mummified Egyptian ram heads Abydos Egypt-a archaeologist ten tun hnai lawk khan ramsa ruang tam tak an lai chhuak a. Chung zingah chuan beram palu 2000 a tel a. Hei hi chu thil pangngai a ni lo. Abydos hi Egypt-a khawpui pakhat a ni ringawt lova. Cairo chhim lam mel 30 a hla a awm a ni. Helai hmun hi sakhaw te Osiris Pathian betu te phumna hmun a ni bawk. Mithiamte rin danin beram palu te hi thil hlan atan siam a ni an ringa. Egyptian Pharaoh Ramesses II in a siam a ni. Mahse, mak tak maiin beram palu te hi Pharaoh thih hnuah ti hian phum tel ve a ni. Archaeologist team pakhat chuan tunhnai lawk khan thil mak deuh mai Egypt-ah hmuh chhuah an nei. Mi tumah hmuh tir loh an tum a, mahse he an thil hmuh chhuah hian khawvel pum a thawng ta. Nungcha danglam tak mai pyramid hmun ruak laiah an hmu a, an sawifiah thiam dan berah chuan nungcha thlah pawlh danglam tak a ni. Mi thenkhat chuan hei hi hmanlai Egyptian hun laia awm tawh a ni an ring. Amaherawhchu ringhleltute erawhin nungcha pangngai piang sual a nih an ring thung. He nungcha hi eng chiah nge a nih i rin ve le? Hei hi nungcha kan la hmelhriat loh la hmuh chhuah tur nge ramsa pangngai zawk pyramid chhunga tang ni ang le? I ngaihdan comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Severed Hands, Egypt hmar lam an laih laiin Archaeologist ten kut 12 leia lo chhuak an hmu. Thil rap awm tak chu a ni. Heng te hi a cham bang chauh a la ni zui. Heng kut te hian hmanlai huna indona thawnthu min hriat nawn tir a. Heng hun lai hian Egyptian sipai te hian an hmelma te kut an tan sak thin. Pharaoh hnenah thil pek atan an hlan thin a, a let leh atan gold an hmu ve leh thin bawk. Egyptian text-a Gold of Honor tih inziak ngei mai kha. Hei hian a ti chiang awm e. Mummified Crocodiles Kum 1960 khan Spain University-a archaeologist team ten thil rap awm tak hmuh chhuah an nei. Thlan a chhunga mihring ruang awmna ni lo. Awle, mummy-a siam awm khah vek zawkna chu an hmu chhuak a ni. Nai lui, archaeologist team ten zirchhianna an neih laiin he thlan hi miza awm tak tak paruk te thlan bulah a awm a ni. Hmanlai Egyptian hunlai khan awle hi puithuna lamah a pawimawh em em a, Sobek pathian nen inzawmna an nei a, ram leilung ti thatu a ni. Sobek hi a lu lam awle a taksa erawh mihring taksa anga ziah thin a ni bawk. Sobek hi mipuite nai lui laka venghimtu anga ngai a ni a, tuilian natna hrik a nih loh pawn awle beihna ang thleng pawhin awle tuamna bandage te pawh hi a chhe tawh a. Linen, palm leaves leh hrui an hmuh te hian thi hnu piah lam atan an buatsaih a ni tih a ti chiang viau awm e. Kum 23 liam tak khan an lo phum tawh a ni. Heng awle te hi Sobek Pathian tan an hlan a ni. Awle tun tum atan chuan khati zawng kha ni e. Egypt rama thil hmuh chhuah hrang hrang kan ha dalan tak te ah khan eng kha nge mak ber ai hriat ve le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia.